Hey Daddy, Chapter 14 A thusawi mal tin te chu ka bengah hian chiang zetin a ri nawn dawt dawt hlawm mai a, higher ka kal lai atang daih tawh zui ruk ka lo ni tawh anih chu. I duh tawkin min an khum thei ang, i duh duh ka chungah ti la, mahse khawngaihin min kalsan suh. A tap ve lek lek hialin ka hria, ka kut te chu a khur a, ka keizatha te chu an khur dar dar mai. Tawng ka tum chiah, kawngkhar chu a rawn inhawng thuai a. In inbe rei tawh, thlawhna kan nang hman dawn lo, ka nu ten car ah an nghak tawh che. Ka u aw ka hre nghal, Eddie-a chu a thaw hawk a. A kal dawn lo, a tih chiah chuan ka hawi let dawr. Mu leh mal pawh ka nei tawh lo a ni ber. Aih, ka kal dawn, ka ti chiah chu a au leh tuar a. A hawisawn lai chuan remchangah lahin ka tlan chhuak a, step ah te chuan tlan thla dawt dawtin pawnah chuan ka tlan chhuak a. Khur dawt dawt chungin car kawngkhar chu ka hawng a, ka thut luh ruala ka hawi chhuak chu Eddie rawn tlan chhuk ka hmu nghal zat. Pa, tlan chhuak rawh vatin ka ti chiam a, ka pa lah chuan I dik lo reng reng tih pah chuan a tlan chhuak zui a, hawi pawh ka hawi let duh lo. Mate, i tha em? Ngati nge i va khur nasa ve? Ka bula rawn tawlh phei pah chuan ka nuin a rawn ti a, amah chu ka en a. Ngati ngei chah a, nai nei em ni? a rawn ti ruai, ka lu chu ka thing vat. Min lo kuah, ka ti chiau a, min rawn kuah rual chuan nghet zetin a hnungah chuan ka kut ka suih bet a. I chungah eng nge maw thleng le? Ka pa nen chuan an ti vang vang a. Kum tam tak chhung zui ruk ka ni tawh a, Nu, in fanu hi kum tam tak chhung zui ruk ka lo ni tawh anih chu, keimah vang ten tual te a that hial asin, ka ti chiau a. Ka mittui luang thla zung zung pawh chu ka dang buai duh lo. Ka u thlan ka tlawh tum a, ka mamawh ho a lo awm ngawt chhan te kha ama lo tih vek a nia. Ka ke a nat tum a ka chah a, lukham a awm hnai vai loh thu min hrilh tu pawh kha amah tho a ni. Thil engmah zep lo a, ka nihna ang a lang chhuak ve tawp thin tur min hrilh tu pawh kha amah tho. Chu pawh min duh thu min hrilh tumin min hre chiang a, ka awmdan zawng zawng te pawh a lo hre vek a, min tih dan a thiam zel bawk a. Mak ka ti a mahse a chhanna erawh ka hre chiang tawh tak zet. Min lo zui ru thin a, min lo bel chiang vekin min dan chep dan engkim a lo hre vek bawk a. Ngati nge hetiang hi ka chungah a thlen bik kher le? Ngati nge ka chungah kher? Saruak ang maiin ka inngai tawh, ka inngai tawh tak zet. Thlawhna chhungah pawh chuan ka thu ngawi reng a, tawng ka chak lo tak zet. Mutthilh ka tum a, mahse ka muhil thei lo. Nizanah pawh ka mu thei lo a, ka tlaivar tawh a, ka mit a kham tak zet. Mahse ka mut a chhuak thei chuang bawk si lo. Thil tam tak ka ngaihtuah a, mahse a eng ber nge ka ngaihtuah ka hre leh thin tawh bawk si lo. A khat tawkin ka biangah mittui chu a luang thla reng a. Ka phone te pawh ka switch off hial bawk. Mutthilh tumin han mai mitchhing ve mai mah ila, ka thei chuang si lo. Ka mit te hi a kham vek tawhin ka hria. Bawihte kan thleng tawh a, pawn lamah i thian ten an lo nghak che nia. Ka nui min rawn sawi dat dat a, chiang lo ruaiin ka meng a, ka lu chu a rawn na nghal ut ut mai. Ka lu dawm pah chuan ka thu mar a. Kan va thleng hma ve, ka ti sap. Ka lu chu ka thing nak a, mahse, engmah reng reng ka hmu fiah hlei thei lo. Ka thing nawn leh a, a phe leh ruai mai. Ka lila, a ti a, din ka tum a seat ah chuan ka thu thla leh dawt. Ka lu ka dawm rual chuan khawi atangin nge ka hre lo, eng emaw hi a rawn kiu vung vung a. I tha em bawihte, engtin nge i awm? Ka nu chuan a rawn ti vat a, thaw hakin ka lu chu na zet chuan ka dawm a, ka khaw hmuh chu a phe em em mai leh nghal, engvang nge ni ang a? Ka lu hi a na deuh a, ka ti ve sep, ka awm dan mak lutuk hi ka sawi thiam lo. Ani chuan chhuak ila, damdawi ei vat dawn nia, khawi le ka lo kuah ang che, ding rawh le a rawn ti a. Min pawt tho a, ka kawngah chuan rawn kuahin keiin a nghawngah chuan ka kuah thung a. Pawna kan chhuak te chu a eng lutuk a, ka meng hlei thei der lo. Ngati nge? Ka pa aw te chu ka hre ruai ruai mai. Ka lu a na deuh e tia, a serious viau aniang, paw mai la, ka nu chuan a lo ti vat. A ngai lo, min tam awm sia a zahthlak tia din that ka tum chu ka tlu teuh lutuk a, min rawn dawm vat. I tha lo tawp mai, khawi ka lo pawh ang che, damdawi inah kan kal dawn nia a tih chuan ka la hnial ve chang chang. Ka tha lawm, min kuah ula ka kal thei mai ang, ka ti let a. Ti luih chi ka ni lo tih an hre bawk a, min kuah phei leh ta nge nge. Mahse keimah zawk hi ka dik ta hauh lo mai le. Jane, nghak i aw ri ka hria a, nui sak a ka hawi chhuak tur chu ka khaw hmuh hi a thim riai riai a, ka insawh dawt bak hriat ka nei zui tawh lo hrim hrim. Eng emawni ri tut tut avang chuan men ka tum a, mahse ka tukhum rawn na zawk zawk avang chuan ka chhing leh riai riai a, ka lu chu ka dawm a, thlawhna chhung ai kha chuan tlemin a ziah deuh tawh. Naute chu a tha e, mahse a nu hi a taksa chak lo a, eitur tha leh damdawi ei tha rawh se aw, thil ngaihtuah vak vak lo se, tihhlim in tum hram hram dawn nia tia an sawi lai chu ka hria a, ka meng chhuak riai riai. A harh e ti ri in a rawn zawm leh a, ka sir lam ka en rual chuan ka nu hmel ka hmu vat a, ka kut chu nghet zet hian lo hum in a nui var var a. I tha tawh em? Nate i la nei em? Min ngaihtuah tih hriat tak hian a rawn ti a. Aaa ka lu hi tlem in a la na deuh a ka ti ve sep. Kha chu a reh mai ang, damdawi ka pekna che kha a la rei lo a, na dang te i nei em? I tai te kha a na em? Doctor ni ngei tur chuan a rawn ti a. Ai, ka tha vek, naute zawk a tha lo a mi? ka ti nghal vat. Ngainat awm zet hian a rawn nui a. A tha lutuk e, na dang nei lo a i harh thei chu a lawmawm e, i pa nen thil kan va sawi dun lawk ang a, lo mu hahdam la a tih chuan maimit chhingin ka lu chu ka ti che zeuh a. Na dang chu i nei tawh lo tak tak maw? Ka nu bawk chuan a rawn ti leh. Ka nui lui sak. Ka tha lawm nu, engtia rei nge ka mut tawh a? Ka tih chuan ka puan sin chu a rawn siam tha vat a. Darkar ruk lai maw le? Min ti mang ang hman alawm le. Tun atang chuan damdawi tha ei la, eitur tha te ei vek tawh ang a, naute hrisel tak a lo pian theih nan leh a nu ang hmeltha a nih theih nan. Ka pum khawih pah a rawn tih chuan ka nui hak a, a kut chu ka vawn hnan sak a, ka pa chuan min haw tawh lo tiraw ka ti sap, ka awm chu a la nuam thei chiah lo. Umm, eng nge i chungah thleng kan hre lo a, mahse i nu leh pa te hi nakinah chuan engmah zep nei lo a min la hrilh vek kan ring a nia, insiam rem nan hun i la mamawh ni tih kan ring alawm, hun harsa tak i paltlang ve mek bawk a, nawr lui thei che kan ni hleinem. Nui var var hian a rawn ti a, ka thaw ta ham ham a. Ka lawm e, mittui tling pam chungin ka ti let a. Ka mit chu min rawn hruk hul sak vat. Chap lo la, nau i pai tawh kha, inti chak i ngai a nia. Doctor kha i pa thianpa fapa nia, a thiam a, a fel bawk a, tha takin a enkawl theih ngei che pawh ka ring a rawn ti a. Ka bu ta nghat. Ka thiante an rawn kal sap sap a, min ngaihtuah thu an rawn sawi sap sap hlawm bawk a. Ka chhungte hian nghaki chiah nau ka pai thu an la hrilh a, midang chuan an la hre lo. Hre rih lo mahse pawi ka ti lo, zawhna chhang turin ka la inpeih rih lo em a tin ni. Ka phone chu ka on a, miss call pawh ka dawng nual a, number lawng atangin a tam ber. Data pawh on ta lem lo chuan ka hmet kual vel mai mai a. Ka on a nih vaih chuan message a in deliver anga a buaithlak mai mai. Gallery a ka lut tur chiah chu number lawng atangin call a rawn lut a, ka number save loh a ni bawk sia ka chhang hlau ve tawp, a chhan pawh Eddie a ni ang tih ka hlau. Tim daihin ka pick a, Jane-i ni em aw? Hmeichhe aw hian a rawn ti a, Aw ni e, tunge aw? ka ti let vat. Tunge ka nih a pawimawh ber lo, engtin nge khatiang khan Eddie-a bulah thil i sawi theih zawk a, nangmah neih theih nan che khang zawng zawng kha a ti sin. A thlahlel che a, mahse chuti chung pawh chuan i kiangah awm ve thei lo a, a ti ve theih chhun chu phone a i nui hmel thlir a, phone hmai chul chauh a nia sin. A thlahlel em em thin che a, midang laka changa a venhim theih nan che khatiang khan a che mai a nih kha. I kianga awm ve theih nan a rank up a ngai a, tual te pawh a that hial thin asin. Nang hian engmah i hre lo, i hre lo tak zet. I rin aiin a tuar nasa ang. Thinrim zet hian a rawn ti zung zung a. Engmah sawi ka duh ve lo, ka ti sap. A rawn nui hak a, a aw hi hriat tawhna ka nei chiang a ni. I a maw ni le? Hetiang khawp a duhtu che leh hmangaihtu che, thlahleltu che hi engtin nge i thlah thlam theih zawk? A hnathawh pawh i hria em ni? I tana a hnathawh thin te pawh i hria em ni? A rawn ti leh chat. Ka hria, a hnathawh thin chu amah ngeiin min hrilh alawm. Tual a thah thin thu pawh min hrilh, ka ti ve sap. Ka puan sin chu ka hmer nghek a. Ka biak nu erawh chu a rawn nui leh hak tawh. A hrilh ang che chu, loh thei loin i siam miau sia lawm. Mahse khang a hrilh che erawh hmun thum a chhena hmun khat chauh a la nih kha. Kha aia tam hriat tur i nei, a rawn ti leh a. A rawn thinrim ve vak na chhan hi ka hre lo tak zet. Tunge a nih ka hre bawk si lo. Engmah ka ngaithla chhunzawm duh lo, ka dah ange ka tih chuan I dah hmain ka thusawi hi chiang zetin lo ngaithla rawh. Tuna a thil tih tum hi tih tir suh. Va dang rawh. Nangmah che ni dang thei, a rawn ti leh. Maw? ka ti sap. Nangmah vangin contract sign a duh lo a, pindan thimah khawng a ni dawn. Va bia la, va dang rawh nangmah che ni dang thei, a rawn ti leh a. Ka hawi kual ruai mai. Eng, enge awmzia? Pindan thim i tih chu enge awmzia? Mang ang zet chuan ka ti let vat. A biakna tur ka rawn thawn ang che, va bia la, nangman va dang rawh. Darkar thum chiah a hun i nei, damin a rawn chhuak leh kher angem pawh a hriat lo ania, a rawn ti leh lek phei chuan ka khur ti tih hial mai. Eng nge a thusawi awmzia hi ni le? Engmah hi ka hrethiam lo tak zet. Mahse, ka thei lo ang ka ti chiah chu. Maw? Ring zet hian a rawn au tuar hi ni ringawt. Eng ang hmeichhia nge mawi ni le? Hey, engvanga nangmah chiah inngaihtuah ngei ni a? Amah pawh inngaihtuahna chang hre lo mipa, a hmeichhe hmangaih a nei ve theih nana engmah tih hreh nei lo mipa hi engtin nge i thlahthlam theih zawk? I mawl tak zet, a rawn ti tuar tuar a, ka puan sin chu ka hmer vak. Number chu min lo thawn rawh, ka ti leh ta zawk a. A ngai lo, i tana a thil tih pawh i hriatsak duh lo a, amah ngeiin engkim a chinfel hun nghak tur chein a ti che a, mahse loh theih loin i siam a. A chanchin ngaihven tur pawn dikna i nei lo, a rawn ti hmak. Aih, khawngaihin number chu min lo thawn hram teh, mang ang zet chuan ka ti let leh a. Min chhang lawk lo. Khawngaihin ka tih leh takah chuan a rawn thaw ta hak. Message kha lo en rawh, mahse hei bak chu chance ka pe tawh lo ang che. A thinlung i tih nat ber a nih chuan engtikah mah ka ngaidam thei lo ang che, a rawn ti leh hmak. Kan inbiakna chu a ti tawp zui hmak bawk a. Message rawn thleng chu rang lutukin ka en nghal a, number chu chu lut sawk sawkin ka hmet chhuak ve mai a, vawi khatna chuan a inring ral thak. Thaw hakin a vawi hnihna chu ka chai leh a, Rei fe a inring hnu chuan mipa aw ka la hriat ngai loh hian a rawn chhang a, Ih, Eddie-a ka lo bia tiin Mizo tawng chuan ka be ve tawp. Jane-i ni em? Mizo tawng hian a rawn ti let a, ka thaw zui hak. Aw, ni e, englo, Eddie-a ka be lawk thei angem le? A pawimawh lutuk a, khawngaihin phone pe lawk la, ka ti leh. A reh vang vang avang chuan hlauhthawnna in min rawn luh chilh tup tup mai a. Hello, a reh vang vang avang chuan ka ti leh. A kal tawh, a rawn ti ringawt. Maw? Ka ti sap a, a kal tawh ti ni chu. He thu hi hrilh tur chen min ti a, min lo biak hun ka nghak reng a, mi tu pawn eng pawh lo hmuhin lo sawi se, ama hnen atang engmah confirmation form i dawng lo anih chuan ring suh. Lo in enkawl tha tur chein a duh che a, chuan engkim a tuar chhuak vek ang tih hrilh tur chein min duh bawk, a rawn ti a. Maw? Eng eng nge chung chu awmzia? Chiang deuhin min hrilh rawh, ka ti khur nawk nawk. Kha bak chu ka sawi thei lo, min hrethiam dawn nia, a tuar chhuak em em ang, a chhel alawm, lo in enkawl tha la, dam taka a rawn chhuah leh theih nan tawngtai chiah kan tih theih tawk a awm. Kan inbiakna chu a ti tawp nghal hmak mai. A kal tawh a tih kha eng nge awmzia ni ta ang? Kumkhua tan min kalsan tihna em ni? Hlauhthawnna keimah a rawn awm a, a insawifiahna ka ngaihthlak sak duh lo mai bakah a thil tawn pawh ngaihtuah sak miah loin tawp ka duh thu ka lo hrilh a nih kha. Rang lutukin nichina min lo betu number chu ka hmet chhuak leh a, ka call a min rawn chhang vat. I be thei em? Ti lo turin i hrilh thei ta em? Engmah ka sawi ve hma hma chuan a rawn ti nghal vat. Ai, ka ti sep. Ka chah rawn chhuak ringawt chu ka duh lo takzet. Maw? Ai tih chu eng nge awmzia? I thusawi ngaithla duh lo tihna em ni? Mang an leh hlauhthawn hmel zet hian a rawn ti a. Chutiang lam a ni lo, ka ti leh ringawt. Ka van va dak a, ka thaw chhuak ham ham. Pe hel kual loin chiang deuhin sawi vat ta che, a rawn ti that a. Amah ka be lo, ih, mipa pakhatin min lo chhang a, a kal tawh thu min hrilh a, eng nge awmzia, khawiah nge kal dawn? ka ti sap. A ngawi reng a. Maw, a awmzia min hrilh rawh. Khawiah nge kal? I sawina hmun pindan thimah chuan a mi? Eng nge chutah chuan a tih dawn a? Mang ang zet chuan ka ti leh. Hmeichhe maw lutuk, a insawifiahna ngaihthlak sak ni lang chuan hetiang thil hi a thleng miah lo tur. Nangmah chauh inngaihtuah loin a thusawi te ngaihthlak sakin hrethiam la. A neih theih nan chia loh theih loh a i tan a thil tih a hrilh che hriatthiam sakin duat taka kuah tur zawk i nia sin. Mahse i hmaisial lutukna avangin nangmah hmangaih em em tu che chu i chan a, ani anga hmangaihtu che hi i tawng tawh lo ang. A kal tawh. Darkar thum inngaihtuah nana hun an pek pawh duh loin a kawng tur chu a thlang fel tawh. Engkim hi i thiam loh vek a ni, a rawn ti lawi rat. Ka sawi chu, khawnge kal dawn, pindan thim i tih chu eng nge awmzia? Kumkhua, kumkhua in a lo let tawh dawn lo maw? Rilru na lutuk chuan ka ti chhuak a. A beisei awm lo, pindan thim chu pawh a chhungril lai berah chuan khauh zawka training pek a ni ang a, a tuar chhuak lo a nih chuan amah tak ngei ruang hmuh tur pawh i nei lo ang. A tuar chhuak zo a nih pawhin i dam chhung chuan i hmu leh tawhin ka ring lo. I at leh mahni hmasial man i hmu nih kha. Aih, chutiang chu a awm ngai lo, chutiang chu a theih loh hrim hrim. Ka be duh, biak dan kawng min zawn sak rawh khawngaih takin ka ti leh chiau. A thei lo, kum eng emaw zat chu khung a ni dawn. Ka unaupa ang hiala ka ngaih nang hian min laksak a, a thihna tur kawng i zawh tir a ni. Ngati nge? Ngati nge a thihna tur lam pan tur meuha a rilru beidawng a i lo siam? I tan chuan eng thil pawh tih hre nei ngai lo hian i vawikhat thusawi leh i chetzia in i lantir khan damthlak hlelhna i nei tir lo asin. Vawi tam, vawi tam lo biak che tumin a aia chiang zawk a hrilhfiah che a, rei lo teh tel nghak leh tura dil che a tum a. Mahse, nang erawh a beidawn lai leh a nat lai pawn a kianga awm loin biak thei loin i awm a. A mang ang leh beidawng lutuk khan eng nge tih ber tur pawh hre lo hialin a awm a, a taksa khur a, i be duh lo angah ngaiin eng thil fakau nge a tihsual a inzawt hial asin. Vawi khat chauh, vawi khat chauh a thusawi ngaihthlak sak ni lang chuan hetiang thil hi a thleng lo tur. Ngaithla zui duh loin phone chu ka la thla a, damdawiin khumah chuan ka mu thla nghal daih. Damin a rawn chhuak leh angem pawh a hriat loh tih a rawn sawi kha ka bengah chuan a ri nawn awn awn a. Ni e, vawi khat chauh pawh a thusawi zawng zawng kha lo ngaihthlak sak ilang hetiang hi a thleng lo tur. Mahse inchhirin sawtna a nei tawh si lo. Mang anna in min tuam a, min kalsan hlen hlauhna khan ka khat a, mahse tunah chuan a hmel pawh ka hmu thei angem pawh hriat a ni tawh miah si lo a. Ngati nge, ngati nge vawi khat tal pawh a hma kha lo ring a, a insawifiahna ka ngaihthlak sak lo. Ka inchhir kumkhua tawh dawn a nih hi. A nu, ka tiffin pai tur a pin min siam sak vek tawh sin, hei en la tiin ka fapa chuan a tiffin chu hawngin min rawn hmuh ve reuh a. Umm, a tui hmel vek. Le, bag ah khung la, inhnuaiah chhuk rawh le. Ate mami rualin school ah i kal dawn nia ka tih chuan a tiffin chu a bag a khung vat a. A nu, vawiinah zirtirtuin min hrem leng em le? A necktie ka siam that sak lai chuan a rawn ti a. A hmaah chuan thu thlain a ban bul ve ve ah chuan ka dawm a. Thui awi chuan a hrem tawh dawn lo che, Miss te thu chu awi tur a nia, inhlei tawh loh tur. Inhlei tawh loh tur a tih chuan fel deuh a thut mai tur aw, Miss te thusawi uluk taka ngaihthlak tur a nia, chuan a dawt kha eng nge kha? tiin ka zawt a. A biangah chuan ka dawm sak vat bawk. A pa chiah chiah hi a ni mai. Thiante hauh loh tur, zirtirtute thu awi tur a nia. Chuan, tumah tihbuai loh tur a nia. Tu thil mah an phalna lo chuan lak loh tur. A biang sum lang kalin a rawn nui a. Nui hakin a chalah chuan ka fawh sak vang vang a. Umm le, i bag kha ka lo keng thlang a, ate mami bulah chhuk rawh le, step ah khan hmanhmawh deuhin tlan lo la aw tiin a mawngah chuan ka beng zeuh a, room chu chhuahsanin inhnuai panin step ah chuan a tlan thla dawt dawt a, keipawh chu khumah chuan ka thu kai ve vat. Kum nga lai a ni ve tawh a, a pa ang chiah chiah a ni. Tu pawn hmu se an hai loin ka ring. Ka chhungte ngei pawn a na neih thu an sawi thin a, mahse ka hrilh duh chuang lo. Ka fapa Hriatpuia erawh a pa nena kan thlalak ka hmuh fo thin a, naupang a la ni a, a rilru a la thianghlim a, chuvang chuan dawt ka hrilh duh ngai lo. Min, a pa chu vanah awm tiin an lo hrilh thin a, mahse kei chuan awi lo turin ka ti thung. Naupang rilru thianghlim ti takah a theihnghilh ve leh mai thin a. Mahse tunlai hian a pa chungchang min zawt leh zeuh thin a, chhan ngaihna ka hre mang ngai lo. Khang kum nga chhung zawng khan Eddie-a chanchin pakhat mah hriat ka nei ngai lo a, biak ka tum fo thin. Mahse ka be thei lo, ka beidawng duh lo a, ngaihdam dil ka duh a mahse biak pawhna tur engmah ka hre si lo. Kei pawn dawr te siamin ka theih ang angin hna ka thawk ve a, ka buai deuh chang chuan Hriatpuia hi a pi leh a puin an lo buaipui mai thin. An duat em em a, tih ka phal lo pawh a pi leh a pu bulah a dil chang chang zel a, an lo phalsak leh nge nge thin. A pa chhun nge ka hre lo, a rualpuite zingah chuan a lian falin lehkha pawh a thiam thei nalh a. A sam dum hlapin a kir ve chiat a, a nuih changin a biangsum chu a lang kalh thin. A nuih chang hian a pa ang leh zual a, a nui hmel ka hmuh chuan Eddie-a ka mitthla a rawn lang ngei ngei thin. Thaw hakin Bawihtea bag chu khaiin inhnuai lamah chuan ka chhuk thla a, ka u bulah choka lamah awm nge ni, thutkhawmna lamah hmuh tur a awm leh miah lo. Tunlai chu ruang chhar a nin ti deuh reng mai a, a titu lah a hriat theih mang si lo. US lamah pawh an buai viau kha, ka pa chuan a rawn ti teh deuh hluai. Nizan chanchin thar ka en lo a, eng thil nge an puan a? ka tih chuan model pakhatin mi a ti mualpho lai video theh dar a nih hnuah thah zui ni leh a, a titu an chhui mek a ni awm e. Mi thil ti thei tak tak an tihsual pho la nih hnua thah an tam viau zel a, drugs lam pawh a hluar chho khawp mai a rawn ti leh dauh dauh a. A phone chu a hmet eng a, drugs a sawi takah chuan eng emaw hriat chhuah deuh zawk ka nei. Bawihi, hei rawn en teh i hriat zawng a ni em? Ka pa chuan tiin a phone chu min rawn pe a, ka ban a, ka en chu thlalak a lo ni. Mipa ni ngei tur a ni, mask a vuah a, sir zawng atanga an lak avangin tunge nih ka hre mai lo. Mahse ka hriat hnu erawh chu ang hle thung a, a sam chu a tukhumah a chawn a, mahse a chawn kim lo, a bengah beng beh behin a mit bulah chuan tattoo nei bawk a. A mitmeng chu lang fiah vak lo mahse ka hriat chhan ang ka ti em em thung a, mahse tunge nih erawh ka hre mai thei tlat lo. Tunge a? tiin phone chu ka pe a, ka hre bik lo le, tunah an zawng mek a, ka hriat hnu ang ka tia, in ti ve tho lo em ni? Ti ve tho a mahse tunge ka hre mai thei lo, thu thar hi ngaihsak vak lo teh u, rilru hriselna a thlen lo emai, mihring kan sual tawh si, inthahna te chu a ho tawh lutuk, khang ai nasa pawh a thleng hnem tawh ka tih chuan ni e a ni ngawt tak e, khawvel pawh a hmawr tawh a, mihring pawh kan sual tawh lutuk a nih hi ka nu chuan a rawn ti ve a, ka u leh bawihte choka lam atang an rawn inkai chhuak a, thawm an neih takah chuan kan hawi vek. Khawi bag kha ka lo la ang, ka va thlah vat vat ange, school thlen a chak tawh lutuk a, ka duatpuia hian le a pi leh a pu leh a nu bai bai rawh le tiin ka u chuan bawihtea chu a hrilh a, a bag chu ka pe a. A pi leh a pu chuan thuawi turin an lo hrilh ve leh mawlh mawlh bawk a, pawnah chuan kan inzui chhuak a. Tlaiah ka lam hman lo maithei a, i va lam a ngai dawn a nia, ka u chuan kawngkhar hawn sak pah chuan a ti a. Umm, vawiin chu hruai duhna ka nei hrim hrim alawm, nghakin a hmu chak ve bawk a, i buai dawn loh chuan kan rawn tlawh kawi ang che ka ti a, Bawihtea chu ka bai bai a, nui var varin ka u phone a ken chu a rawn lek kang a, ka nui chhuak hak. A pawi lo tawp ang chuan zan in party kha in rawn kal ve ngai nia aw, min hnial suh ka tih che kha, i hmuh khat deuh deuh te pawh an lo kal dawn a a rawn tih chuan ka ner nang. Ka peih vak lo asin, zanah Bawihpuia chhuahpui chuan a hritlan ka hlau alawm, ka tel loin ti mai ula ka tih chuan a thei lo alawm, hmu chak deuh tu che pawh an awm a, peih la ni mai, kan tlai ange kan kalpui ange a ti a, biak leh thei loin a thutna lamah chuan a phei a, Bawihtea thutna lam tukverhah chuan ka dak lut a, Minecraft a lo khel chu niin. Tlaiah ka lo hruai ang che aw, thu awih la tiin a samah chuan ka tuai zeuh a. Umm, a rawn ti zawi ve sep. An tlan liam lai chu ka en zui ta reng bawk. Kha thil thlen hnu atang khan thinlung taka ka nui leh vawikhatna chu ka fapa lo pian hian a ni a, chumi hnuah erawh thinlung taka nuih ka nei leh tawh lem lo. Ka fapa ka en apiangin a pa ka hre chhuak a, Engtin nge a awm ve ang tih ka ngaihtuah reng zel a, a chang chuan hun te her let theih se. Khalai hun chauh kha siam that ka duh thin. Vawi khat tal a thusawi kha lo ngaihthlak sak ilang chuan hetiang thil hi kan tawng lo tur a nia. Kha nu sawi ang khan ka at man ka hmuh nih hi mipa ka ngaihsak peih tawh lo a, ka thinlung hian nghah a la neih tlat vang a ni mahna, chu mipa erawh tunge nih hriat theih ka chak a ni. Ka thaw hak a, inchhungah ka lut a, chhuak turin ka insiam zung zung a, ka zawh chuan dawr lam ka pan a ka inkhalh chhuak a, motor khalh pahin nghaki nen kan inbe pah reng bawk. Dawr ka thlen chuan Hlui chuan dawr a lo hawng fel leh diam tawh a, a pho chhuah ngai lo pho chhuak vek tawh bawk. Hriatpuia hruai ka ngaih thin avangin dawr nghaktu tur awm loh aiah tiin pakhat ka chhawr ve a, a fel phian bawk. An chhungkaw chanchin sawi nuam a ti a, mahse a unaupa ram danga awm avangin kum nga lai a hmuh tawh loh thu chu min hrilh a, a dam nge a thi tih pawh an hre lo tih min hrilh chuan ka lainat tak zet. A chhungkua a ngaihsak zia thu leh hostel an awm laia a hman chang apiang a tlawh ziah thu te chu a sawi ve sep sep zel a, a sawi chang apiangin ka ngaithla tui thei phian zel bawk. I va thleng hma ve, dawr chhung a luh pah chuan ka ti nghal a. Nia, ka kal hma ve mai mai, ka lo inhralh tawh a, vawi thum lai a ti zang vah. Ka nui zui hak. A va lawmawm ve, eng nge tih ngai te a la awm em? Min thlen khalh ziah a, i lo ti teuh hman bik thin a, ka tih chuan a nui hak hak a. A ho e nuam ka tia lawm, Hriatpuia ka hmu chak tawh a, i hruai dawn em vawiin chu, dawrah lehkha ka zirtir leh chak tawh a tih chuan ka bag chu ka khai a. Hruai dawn e, mahse vawiin chu hruaina tur ka nei a, ni danga i zirtir mai dawn nia, taka bungrua lo thleng dawn a, inrem fel deuh ila tiraw, a lo thlen hunah chuan kan buai leh chiam dawn sia. Nia, kei pawn ka lo ti rilru a, taka, ka u pawh nizanah lo haw sin, a lo danglam tawh lutuk a, ka hai tep alawm, a tih chuan ka nui sak. A van lawmawm ve, in inhmu lohna a rei tawh sia, a nuam ngawt dawn a nih chu, i nu te pawh an hlim ngawt ang, ka ti ve a. Nia, U Ruatsanga chu a fel lutuk, mi pawn an ngaina lutuk ringawt a tih zawm leh a, customer an lo kal avangin a lo buaipui vat a, kei erawh chuan parcel vel chu ka lo dah sawn thung. Nilengin kan buai dun a, Hriatpuia hruai hma chiahin dawr bungrua lo thleng a, kan ti fel thuak thuak a, kan zawh meuh chuan Hriatpuia hruai lo hun der tawh. Hmanhmawh zetin an school lamah chuan ka inkhalh chhuak a, ka thlen chuan dar a ri fel chiah. A kawtah chuan ka nghak reng a, tukverh atanga rawn dakin min rawn bai bai a, ka kut chu ka lo vai let ve vat. Naupang dang lakah pawh a danglam fal nalh bik a, ka fapa hmeltha leh duhawm em em a nih saw. Jane. Chu Ori chu rang zet hian hnung lam chu ka hawi nghal a, mahse ka mi hmuh vang chuan ka meng kawk. Eddie, ka phun sap, ani pawh chuan min hmuh chu mak a tih ve hmel tak zet. Hmeichhia a bulah a ding a, chu nu kutah chuan a kai a, chu hmeichhia chuan a ngheng chial mai bawk. Tunge a? Hmeichhia zawk chuan inrin tawk hmel zet hian a rawn ti a. Chu nu a tawng takah chuan harh chhuak thut ni awm fahran hian a en nghal vat. Ka thian hlui a nih hi. Ka na nghal zawk. Chu nu chu a nui ta sak a. Kei min rawn en leh a, ka lo en ve reng a. Min en dan atang chuan a mitmeng ka chhiar thiam ta miah lo. I dam tha em? a rawn tih chuan ka lu chu ka thing nak a, ka awm dan tih pangai luih hram hram ka tum a, mahse a har ṭalh mai. Umm, dam tha e, inhmu va khat ve tiraw? ka ti sap, a ner sawk ringawt a. Hi, Felori ka nia, ka hmu che chu ka lawm e, Eddie-a kut a vawnna chu thlahin min rawn pan a, nui var varin a kut chu a rawn phar chhuak a, a hmel tha tak zet. A kut chu vuanin ka la let leh vat. Kei pawn ka hmuh cheu chu ka lawm e, ka ti ve sep. A bak sawi tur ka bang bo vek. Hetah te eng ei tih a, naupang lam tur te i nei em ni? a rawn ti leh a. A lan danah hi chuan a fel ang. Ka ring, ka ring sual loin ka hre bawk. Eddie atan eng nge nih hriat ka chak tak zet bawk. Umm, ka fapa ka lam dawn a, ka ti chiah chu. Chu nu bulah chuan Eddie taksa lian zet chu a rawn ding ve nghal a. En pawh ka en ngam thlawt lo a ni. Eh, pasal te nei tawh lo a rawn ti hliai a, ka then lui sak. Chutiang deuh chu a ni mai, a lo chhuah hun tawh dawn a, ka kalsan ang che u tiin Eddie-a chu ka melh deuh zawk a, mahse rei en ngam loin ka hawi sawn a, a mitmeng kha ka hrethiam lo. Bawihtea te miss in min rawn auh takah chuan nui lui sangin ka hawi let a, Bawihtea chu an miss bulah lo ding reng. Aw Lalpa le, Bawihtea hian Eddie-a hmu nih chuan a pa ni tih a hre nghal dawn. Rang lutukin ka tlan phei a, Ama a rawn tih rual chuan pawm kang nghal vatin ka awmah chuan a hmai thuk ru tur chuan ka pawm nghal vat. Vawiinah lo sual em? tiin an miss chu ka bia a, min nuih sangin a sam chu a rawn chul a. Vawiin chu a fel reuh lutuk, chuan maw thil a thiam chak reuh tawp a, a handwriting hi a nalh reuh bawk sia, naupang dang lakah chuan a danglam fal ve nalh asin a rawn tih chuan ka nui hak. A van lawmawm ve aw, inah chuan a zir tha peih ngai miah lo asin ka tih chuan Ama, ngati nge min kuah beh tlat a? Bawihtea chuan a rawn ti a. Ui a awm a, Bawihtea tikhan awm tlat rawh aw ka ti ta ringawt. Ui a hlau thin lutuk a, a pa hmuh loh nan ka ti ta ringawt mai a ni. Kan kal phawt ange aw ka tih chuan hreh zet chungin ka inher a, mahse vanei thlak takin an lo awm tawh lo hlauh. Thaw ham hamin Bawihtea chu ka dah chhuah tir a, a thlan chu a lo tla ve phung mai, a lum em atin ni. Ui chu a kal bo tawh mi tiin a hawi kual reuh a, a thlan chu ka hruk fai sak vat. Umm, Ama khan a kal bo tir tawh lawm. Dawrah kal ila, chumi zawhah Ate Nghaki leh Ate Mami bulah kan kal ang aw ka tih chuan a khek raih. Yes, ka chak tawh lutuk a, ih, Ate Mami pawhin ban veleh Anu nen lo kal ru a ti a tih chuan a hnarah chuan ka piai sak zeuh. Scooty awmna lamah chuan ka pawm phei zel a. Umm, kan kal ang vawiinah ka fapa hi a lo fel em le aw ka tih chuan a kut chuan ka kawr hak kawr kilh chu a khawih niap niap a. Ka inhlei miah lo, midang chu an inhlei char char. Ih maw, Ama, Miss khan Hriatpuia chu a ziak mawi lutuk min tia sin a rawn ti reuh a, a biangah chuan ka fawh sak zeuh. Naupang dang ang lo takin a tawng thei hma a, a tawng pawh a fiah ang reng viau bawk. A pa kha vawikhat hmu se a hre nghal ang tih tur khawpin a thlalak a en ngun a, Eddie-a pawn a haiin ka ring miah lo. Mahse a theih chhung chu inhmu lo char char se ka duh tak zet. He lamah awm zel dawn leh dawn loh ka hre si lo a. Vawiin anga school-a ka kal loh nia ka fapa nen an lo inhmuh palh hlauh chuan thil a pawi thui dawn tak zet. Dawr lam panin ka inkhalh chhuak a, a hmaah a ding a, a chau nge ni a bu leh lawp thin a, muhil lo turin kawng tluanin ka hrilh phei char char. Dawr kan thlen chuan a meng hlei thei tawh meuh lo. Ka pawm a, ka darah beiin a thaw zui ve sak sak a, a rit ve tawh reuh lutuk a, rei tak chu ka pawm thei tawh thin ngai lo. A muhil hman elaw? Hlui chuan a lo ti nghal thuai a. A nih hi, motor ah a chuan lai atang tawhin a bu leh lawp thin a, a mut thih lai chuan a hruai theih dawn si lo va, a harh hunah kan kal mai dawn nia, eng nge dawr lam chanchin ka ti nghal vat. Bawihtea chu sofa dup ah chuan ka mut thla a, a tha ni mai, a lum sia tho sin awm chuang lo a, puan sin tir lo mai rawh aw, thlan a ngah tawh sa sia a tih chuan ka bu ve mai. Taka, a birthday hnai tawh sia, a awh thin deuh, nerve gun kha chah sak ka tum a, eng nge ngaihdan a tih chuan ka nui hak a. Ahh, kei te chu ka rawn tlak lo emai, i thu thu lawm ka tih chuan a nui ve hak hak a, ka rilru tih thawven ka tum a, mahse a theih reng reng lo, a tawh zual tulh tulh zawkin ka hre mai. Bawihtea lo harh chuan chawhnu dar hnih a ri tawh a, a hmai phei sak zung zungin thil ka ei tir a, ka u hnathawhna lamah kan inkai phei leh nghal a. Ni danga sawi tur hre mang hlei lo a thu sawi ve neuh neuh thin kha a tawng ta miah lo a, a tho fuh lo deuh nge maw ni? A mumangah eng nge hmuh ka zawt a, a hriat loh thuin min la chhang zui. Ka u hnathawhna building kawt kan thlen rual chuan a tum thla nghal thar a, a kal chhang tawh bawk a, a tlan lut vat a, kei pawh chuan motor chu dah fel sawk sawk in ka lut ve nghal a, ka u office lam chu ka pan ve nghal vat bawk. Ka va thlen chuan ka u bulah chair ah a lo thu fel leh diam tawh a, In va rawn tlai ve, min hmuh rual chuan a lo ti nghal vat, Bawihtea pawh Frooti lo pe leh tawh chu niin. Nia, school atanga ka hruai khan motor ah pawh a muhil lo chauh alawm. Dawr kan thlenin a muhil a, a harh veleh kan lo kal nghal. A ti buai lo che mi, i bulah te i thut tir a, a ninhlei ve tawh si, ka tih chuan a nui mai a. Min tih buai phah hleinem tiraw Bawihte, ani te chu fel alawm. Taka, mi hmuh tir tur che ka nei a. An lo thleng tep lo nghak lawk rawh aw, a ti a. Tunge an nih zawh buai ka tum lo. Mi hrang hrang hi min inhmelhriat tir a, ka ngainat zawng an ni ngai lo bawk. Eddie-a lo haw mi ka ti ta nge nge. Ka ngaihtuahna chhuahsan thei lo a, thei se ka duh mah se a awm ngar ngar mai. Eh, engtin nge i hriat a, in lo inhmu tawh tihna mi? Amah chu nia hmuh tir che ka tum, ani pawn a hmu ve chak tawh ngawt ang che a tih chuan ka thaw chhuak hak. Vawiinah Bawihtea te school ah an lo kal ve a, hmeichhia nen an nia, hmuh pawh ka lo inbeisei lem lo a, ka hmuh lohna a rei tawh sia min chhawng ve det, a hmeichhia nen pawh an inhmeh viau kha tiin ka nui lui a, mahse ka chip leh nghal riai riai. A ni lutuk ang, kum li chhung chu a training daih alawm a, hmeichhia nen maw ve ngei a, Fellery ni hrim hrim ang a tih zawm a, a sawi dik ngei mai. Umm, chu nu chu niang, eng inzawmna nge an nei a, an inhmeh khawp kha ka ti leh sap. Ka u erawh chu nui hak hak. Eng inzawmna man nei lo, a hnathawh pui a nia, he lamah an rawn zin dun a nih chu. A fel lutuk fiamthu hi a duh ve thin a, fiam a dawl rualin a fiamthu sang bawk sia, an inkawm ngaih bawk a. Eddie-a hi mi zingah a ta chei deuh kher zel a maw? Hmeichhia hian an thik nasa thei a nia. Mahse, pasal a nei dawn a, a pasal tur chu i hria em? a rawn ti leh a. Hre nang, ka lo ti ve leh mai. Ngati nge maw hetiang thu te min sawipui tak chiah mai le? Ramsanga mawle, Eddie-a personal assistant a nia, an inkawm ho vek, a rawn tih zawm leh a. Hming hrang hrang ka van hre ngun ta malh malh ve mawle. Chutiang vela a ta chei chuan a mipa chuan a thik lo ami? Ka lo ti leh hram. Ka zawt chik min tih leh ka hlau sia, mahse ka hriat chak a ni bawk si. Thik nang aw, mahse Eddie-a hi Felor mipa duh zawng a ni reng reng hleinem, a fiamthu sang ka tih tawh kha. Eddie-a ai pawn a upa a, a insualpui chang a tam alawm. Eddie hian a hneh ngai reng reng lo a tih chuan a nih chu ka ti ta ringawt. An chanchin chu a hriat hmel tak zet. Ka u office kawngkhar chu a ri ta dat dat a, hriat thiam loin ka thinphu chu a rawn rang ve ringawt. Eddie-a te an nih tawh hial ka ring a, Bawihteia'n games lo khel leh hman tawh avangin ka hruai sawn thei lo. A nih nih ni tawh mai teh se. Ka u in lut tura tih takah chuan ka rin ang ngeiin Eddie-a leh Valerie te chu an rawn inzui lut a, min hmuh chu mak ti hmel pawh an pu lem lo. Ka u in a lo sawi lawk tawh vang te pawh ni mahna. Inhmuh va khat ve tih pah chuan an inkuah hlawm a, kei erawh chuan ka fapa phone khel mek chu ka en reng a, Eddie-a ka en zawk a, ka fapa chu a lo melh ve ngur a, chiang taka an pahniha an enkawp a nih chuan in ang chu an ti ve dawn nasa.